Harh hi a hun lutuk tawh. Ziaktu, Sangte Ronald. Rom bung 13 chang 11 leh 12. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh takzet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila eng thuamin i inthuam ang u. Pathian thu hian chiang lutukin min hrilh tawhin Nova hun lai ang mai kha a nih tur thu te. Do ve thei lo kan Pathian hian a lo kal leh hnaih a, thil thleng tur te chu min hrilh hresa vek tawh a ni si a. Nupui pasal inneiin kan eiin kan bar ang a, chutianga khawvel a kal pangngai renga kala kan ngaih lai hian chhiatna a lo thleng phut mai dawn a ni. Lal Isua lo kal dawn hnaihah hian vanah khian mi zawng zawng hmuh turin ka lo kal hnai tawh e tih emaw, mi zawng zawng hriat turin van tirhkoh aw ring takin a lo kal hnaih tawh thu a rawn sawi dawn miah si lo. Tunlai thil awmzia hian a lo kal hnaih tawh zia a puang dum dum zawk a nih hi. Kan thil tawn mek te hi nau vei tan tirh a tehkhin si chuan Lal Isua hi lo kal turin a inpeih viau tawhin kawngka bul ngeiah a din reng tawh a rinawm a ni. Sual hawisana Krista a kan intuk luh loh chuan inchhanhimna dang a awm hauh lovang. Lal Isua chauh hi kan van kawng awm chhun a niin amahah chauh himna kan nei a ni. Lal Isua lo kal hma hian kan nunna hian min peih loh sanin kan chatuan hmun tur chu rel felin a awm thei reng bawk si a. Kan dinhmun hi kan siam fel vat a pawimawh takzet tawh a ni. Kan muan sual vaih chuan chatuana hrem kan ni tawh mai dawn si a. Kan lo inpeih theih nan Lal Isua Krista rinnaah awmin Ama hmingin sual kalsana thil tha chu ngaihtuah zawk zelin kan nun te i lo hmang tawh zawk ang u. Kan nawm duh lutuk hrehawm, kan hlau lutuk hian khawvelah hian chutianga kan awm theihna tur chu kan zawng thin a ni si a. Khawvel hian hlimna tak Min pe thei miah lo tih chu kan chiang viau awm si a, a tawp thihna ni bawkah hi chuan i tlan lui tawh lovang u. Pathian chuan a Fapa Isua Krista ah kan mamawh engkim min pe tawh. Amah ah chuan hrehawmna ah pawh lawmna te, hlauhawm lo thleng chungah pawh thlamuanna nen rethei leh hausa a awm pawhin lungawina nen engkimah lawm theih zelna a awm thin a lo ni. He khawvel kan chhuahsan hunah pawh chatuan hlim tawp awm lohna ramah chuan min la hruai dawn a ni si a, sual bum hian i awm tawh lovang u. Khawvela kan awm chhung hian duham te hi a tul lo. Engmah kan luhpui lovin engmah kan chhuahpui dawn si lo. Kan thlarau erawh a thu kan awia hnenah chatuanin nuam zawng zawng awmna ah emaw mihring suangtuah phak loh khawpa hmun hrehawm Diabola leh a hote hremna hmun turah chuan pahin kan awm dawn a ni. Hun tha hi kan nei reng lo thei. Tun hi hun lawmawm chhandamna ni chu a ni a, tunah hian Min ngaithlain min tanpui turin Lalpa hi a inpeih a ni. I ko ang u. Nakina kan thlarau mit a men tawh hunah chuan engmah siam that leh theih a ni tawh lovang. Eng eng emaw hmanga dawta inthlamuan te hi sim ang u. Pathian thua awm miah lo rin dan leh rin thu te hian kan lo inthlamuan ve ngawt thin. Lalpa ring lotu chu tun apangin thiam loh chang Johana bung thum chang 18 ah a lo ti hmiah tawh a nih kha. Ring lotu chu he leiah la la hian thiam loh chang sa a ni a, vanram a lut hauh lovang. Tunah hian Pathian nen kan inkar hi Krista ah tih felin awm zawk rawh se. Pathian thu nena kan enkawp thin chuan kan khawvel hi rei a awm a rinawm tawh miah loh. Mihring hrim hrim pawh hi kan dam chhung a rei lovin kan thih hun tur hria kan awm miah loh hi. Kan hrehawm hlau lutuk. He khawvela nun humhim tum te chuan an chan anga Krista avanga nun chan huama thil tha ti fan fan te leh chan ta hial te chu chatuanin kan nung zawk ang. Ringtu chuan leiah pawh thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh chu kan chang a ni. Kan sual man bat a thihna a min lo tlak sak vek tawh tu. A tho leh nun min pe a, mihring thara amah a min din tu kan rinna ah chuan fela ruat tawh, sual lam kawnga thi tawh leh Pathian lam kawngah erawh Krista Isua a nunga ruat kan lo ni tawh a nih hi. Kawng khat chiah vanram luhna kan nei. Lal Isua Krista kawng leh thutak leh nunna awm chhun hi. Amah ah awmin amah a thianghlim angin keini pawh thianghlim takin i lo awm ve ang u. Krista chauh hi kan thianghlimna a ni. Thupuan bung 22 chang 12 atanga 14 Ngai teh ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a. Kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khua a an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Lalpan malsawm cheu rawh se.